Kumsam pathum kalta vel khan Bhubaneswar khopui Odisha a kongpui sira chuan nu patuak khathian thilpa ngai zan lo hi an mufu a kongpui sira chuan nausen meichia nithummi chau ama a kalsan top hi alo mureng maya he naute hi meiche pakhat kumsomli pakhat mi Ras Lakshmi le apasal chuan an mu ani achunga thil thalo athen ma in an watheng man lawa mi tu po ril ru thatak nei chuan naute thar hetiang taka tanpui tu nei lo an mu hian an khonga ile anga chan him po an tum nge yang ma se Ras Lakshmi le apasal tan ero he hun hi naute tanpui na hun ringot ani lova an nun chu a khoi thuk le ani he mite nu pa hi kumtam tak chung an lo in nei to a ma se fa an nei thei ngai lovani nu le pa ni hlimna riat ve chak na thinlung nen hun an mang to thin ani nu patam tak tan chuan nu le pa ni hi hring nuna thil luber ani a Ras Lakshmi le apasal po chuan he mal som na hi hun rei tak chung chu ngak lel takin an lo thlir ve to ani ma se khuanu ruat nge ni kongpui sira nausen kalsan tak an mu ma kha chuan an be se ang mal som na chu an dong ngai lova chu wang tak chuan fara nausen meichia le ngal an mu rual chuan anun na an chan him ringot lova an fa atan an pom ngal mi amayani an thinlunga mun ruak om zong zong no khatu tur le he nau pang hian chen na in him tak le mangai na khat anei na turin lak lu an ril ruk ta a an nuna chu nausen alu ni atang chuan Ras Lakshmi le apasal te nun chu a in thak loka limna in an khata an ma ni hrin ngei ang main chu naute chu an enkolta ani zoi zoin an nun chuan om je thar anei chowa an thil ngai to le thutluk na siam tin reng te chu an fanu thar tan chuan ani ta vek maya chung ko ho satak an ni lo nangin an fanu chu him tak le duat taka enkol na tur khop ero chu an nei ve tok bok ani tha aveya kumte hial ave nu chuan Ras Lakshmi le apasal te chu nu le pa ni na thar hlim om taka chuan an buai e mawangin mandeva fa an nei theilo wanga an torna te po kha an the ngil lek lek hialani an hring nun chuan topna lim om aron peve to don emo an ti lain van doina na men lo chu an chunga chuan aron thleng le ta a naute an lak lu atanga kum tampo ala liam ma in rin lo dewin Ras Lakshmi pasal chu aboral thut maya naute alolan ma kha chuan Ras Lakshmi hian apasal chau kha anei chhun ani a lim le ral muang takin an lo khosadun thin ani ma se athi nu chuan ama chawin om to ma se afanu enkol na zong zong chu akova atlata vek maya chutiang khopa chiat na sa ato nu po chuan Ras Lakshmi chu atlo mai lova beidongin athu mai heklo chu ai chuan hoi sen na thar nen malampan athlang ta jok ani chu hun lungchiat thak tak chuan afanu malam hun chu ati chiat lo nan thei top chu angai ti asia ani apasal thi nu chuan Ras Lakshmi chuan Bhubaneswar khopui chu chuasan aril rukta a Odisha a Gajapati district chunga khopakhat parlakhe mundi a afanu nen chuan insonin chuta chuan nunbul an tran thar le ta ani hetiang thutluk na asiam chan hi kong ni a oma ama sabera chuan Ras Lakshmi chung te tam tak chu he khuwa hian an oma harsat na an to huna po achung te thlop na chu adon thei arin wangani apani na chuan afanutan mun him le zirna thazok adu wang ani a khopui liana chuan ama chawa chutiang konga pui chu a harsadon hle ti a hria ani chutiang chuan zoin Ras Lakshmi fanu chu alo thang lian ve hreta Ras Lakshmi chuan afanu zirna konga chuan thei top achua chu wang chuan Kendriya Vidyalaya a alu tirta ani mani chawa fa enkol ani na Ras Lakshmi chu a thei na pia lam thlengin a in nor luya afanu mamo engkim pek tumin a thokrim thin hle ani in chunga sum le pai man na le ni tin na zong po ama vekin a boi puya mo phur na zong chu akova atla vekani nima sela avui ngai hau lova hei hian afanu amangai na sat zia le lotling taka aron puitlin adu sakzia atar lang chiang hle ani
hei hi nu mangai na hlut zia lan tir tu ani a hrin ni lo ma se a mangai na chu ane bik chuang hau lo ani Ras Laxmi hian rullet na engma abei seilova ma ni masial na emo loman emo po aphu thek lo afanu anga apom thlat awang le athin lungzong zonga a mangai na awanga chutiang thil chu ti ani zok ani kumsom nga palimi Ras Laxmi Devi hi ponlam atang chuan risel mel le ma se achung rila ero lungnat na alo nei ve reng to a afanu po chuan a rhechiang hle a an then om khoveng le an chungte po in adin mun chu an riat pui ve vek bok ani Ras Laxmi Devi chuan anat na thunun turin lungdam doi a ei reng thina kumsang ni som pathum April ni somni pakozan khan Ras Laxmi Devi chuan rin lo devin a om bor chu na ti zualin thokla kharsa ati thut maya adin mun a that lei thei tak lo awangin afanu chu an then om te ne na tranpui na dil turin atlan chuaka an then om te an lo thlen chuan Ras Laxmi Devi chu khuma ni khorhelovin alo mureng to a hun khoral lovin damdoi in nai bera an tlan pui ngala damdoi in an thlen chuan doctor ten an lo endika Ras Laxmi Devi chu athi to ti an puangta ani he thil thleng awang hian zona alo piang lo theilova engwanga damdoi in lam hian arwang chu postmortem tilova chu mai nge anni a chan na chu a ol sam hle kumsom pathum mi mechenau pang apa lo chan to bokin mi tuita zoi chunga doctor te ne na anu lungnat na chungchang a hrila a om dom chunga a au thu le chuwanga damdoi in pan anni thu a soi khan thudik a soya an ngai mi mayani an then omte po in chu an lo tar lang ve bok nen damdoi ina thok tu ten postmortem ti tura nor chan tur an hretlat lovani chutiang ani awang chuan Ras Laxmi Devi ruang chu autopsy ti lovin damdoi in chuan a chuata a chumi nu a afanu chuan bubane suara an chungte chu a hril zunga anu ruang tha na hun nung chu mangturin a hruai thata ani Ras Laxmi Devi chungte po in alungnat na wanga boral ni in an pom veka chutiang chuan chung khat nai tak te local khomin Ras Laxmi Devi vuina hun chu thatakin an zo felta ani engkim chu atop vek to emo ti nu a Ras Laxmi Devi u nau pa ril ru a ero rin hlel na chete alo piang tana chu rin hlel na pakhat chuan kan ni chung lekin he thil thlen dan hi a thak ta hlok mai ani enge chu rin hlel na chu ni ang tin aruang an halral vek to nu a po engtin nge police te hian thudik chu an phor chua poi khoi tu chu an man chua thei ni ta ang Ras Laxmi Devi vuina hun an man zo atangin kar ni vel aliam to a ma se April ni som thum atang khan a u nau pa Siba Prasad Misra ril ru chu anuam thei tlat lova rin hlel na chuan a ril ru alua tlat mai ani a u nau nu thi dan chu arang te thut lutuk le afia mel lutuk chu adik lo top ni a hriat na anei non tluka eng emodik lo a om tlat ma se zo na chu tunge arin hlelang a u nau nu chu mei thai ani a Ras Laxmi Devi in anei chun chu afalak kumsom pathum mi afanu chau kha ani chutiang nau pang chu tunge ring hlel tak theyang mitam ber chuan an ring hlel lawang ma se Siba Prasad chuan chutiang ti sual chu anei ve tlat lo muang chang le film khur takin awa nu chu rin hlel na mitin a thlir tan ta a engwanga chutiang ti nge ani ti chu a nu dewa alo lang fia ta ani Ras Laxmi Devi thi nu me ni som pathum sang ni som pathum zana chuan thil a in thak dang lam ta thut mai afanu chu bubane suara Siba Prasata ina athlenga chuta chuan nau pang chu reilo te chung ina tang chuan a chuaka a chu hlan chuan Siba Prasad chu aruma lutin engthil chi ange azon po hre chuang lovin abung ruwa chu alo dap kwal ta chiam mai ani chuta chuan awa nu bek lui pakhat chunga hian mobile phone a muta hlau maya he athil mu hian a barakhai hle a nau pang khan a chua don khan a phone chu a keng chuak to si a ani chuan he phone hi tu ta nge ni ang channa a mu theinan Siba Prasad chuan phone chu atinung ta a chuta athil mu zet chuan ataksa zong ati khur thei hialani
phone screen ah chuan Ras Lakshmi Fanu Instagram chat te chu alo langa a chiar zong chuan a hlauna chu azual zela chata chuan chu hmeichhe naupang kumsom pathum mi chuan anu atha dan tur chu tlangwal pahnih nen uluk takin an lo ruaman vek ani ti a hmuta a message sa chuan Ras Lakshmi I rangka chakle poisa te ruk chhuat chungchang thlengin an lo soi vek ani Siba Prasad chuan Instagram chat a hmu rual chuan minute khat po a kho ral lova tu ma hriat lovin mei ni som pali kumsang ni som pathum jingma taka Palakhe Mundi police station a atlan phei nga la athil mu zong chu police te a hmu ve ta vek ani Instagram a in biak na an hmu nu chuan police te chuan rang takin ma an la nga la Ras Lakshmi Fanu le athurwal pui tlangwal panhi te chu an man ta nga la ni ma se tu te nge he tlangwal panhi te hi ni a engwanga hetiang taka thil rap thlak le lungchiat thlak hi Ras Lakshmi Devi chunga hian tinge an ni ti zo na hi a om theya he thu hi Instagram atanga intran ani ta hian kumsom pathum mi Ras Lakshmi Fanu le tual chung biak in pui thiam kumsom ni pakhat mi Ganesh rata te chu anin betrana Ganesh a kaltlang hian naupang hian a thian pa kumsom ni mi sahu chu a mel hriat le ta ani hun alo liam zela anin zom na chu a nget tiala Ras Lakshmi Fanu chuan sahu chu rilrulama a nai ta hle ani hetianga kumnau pang tak tlangwal upazok dai pani ne na in biak na an nei reng mai hi arap thlakin zo na tam tak po ati chuak hialani Ras Lakshmi Devi in afanu le heng tlangwal pani te in zom na a hriat chuak khan nurin tlak tak le fa te ngei tu atak ti turangin a khau hle a buba ne suar atanga Palakhe Mundi a in son chan po kha afanu in zirna tha le nundan moi a hriat theinan ani a chu wang chuan afanu in kumnau pangte ni chunga le khazirna lama arilru apeloti a hriat khan arilru anna hle ani Ras Lakshmi Devi chuan he thil hi a unau pa Siba Prasad Misra ne na po alo soi to nge a chu an in biak na chu Siba Prasad arilru a ala cham reng hi alo ni a anua phei chuan awa nu chunga rin hlelna anei chan lian ber pakhata alo changta ani nu le pa tam tak an faten kong diklo an zo hian an rilru a ha thina chu lungai na chu thil thleng pa ngai tak anina a he thil thenga ero hi chuan thil akal sual ta hle ani zo na omta chu engtin nge Ras Lakshmi Fanu Ganesh rata le sahu te thutluk na siam chuan hetiang khopa top na rap thlak le lungchiat thlak hi a thlen tak ti hi ani a he thil hi hrethiam tur chuan kumsang ni som pathum April ni som ni pako zana khan kan khir le angai ani kha zana an thil ruwa mandan te chu uluk taka en angai ani khamizan khan Ganesh a phei chu a thin rim le a Ras Lakshmi Devi in afanu ne na an in biak na le an in zom na alo dal deuh tlat chu alung oilo hle ani afanu chu Ganesh le sahu ate laka a in thiar felim theinan khwa khir na khau tak asiama hei hian Ganesh ril ru chu atina ani ti chuan Ganesh chuan me chenau pangne na chuan thil rap thak tak a soita a kan omdun reng idu ani chuan inu hi kan kong dal tu ani awangin kan da bowangai ni nangpo in inu hian rangka chakle poisa tam tak anei ti isoi kha a om lo hungna chuan chu rangka chakle poisa zong chu kan ta ani vek to anga tuman kan omdun tur hi mindang thei to ngai lowang ati a arin em tlangwal ne na tanga chu tiang thuron lau om adon ta ka chuan Ras Lakshmi Fanu ril ru chu a buai ta veka chu ti huna chuan angai tu na chu a fim thei talova kong puisira a chara abana apoma mangai na ne na kum tam tak lo en kol to tu mei chia chu a thei ngil ta ani zoi in anu chu ama veng him tu ni lovin akong dal tu har sat na angin a mutran ta zoka chu ngai tu na diklo tak awang chuan Ras Lakshmi Fanu Ganesh le sahu ate chuan Instagram lama ruwa manna an siam tranta a midang riat lovin a mobile phone pahnih na mang chuan anin beru ta thina ni an ruwa manna ang chuan April ni somni pako zan khan Ras Lakshmi Fanu ngei chuan anu cho ei tura chuan mutna damdoi tam tham tak alo pola
chu tianga ati nu chuan engma thlenglo angmain anu nen chuan dawhkan pakhata chaw an eidun ta a anuya pangai takin ati ti a launa le inthiam lo na mel reng alan tir lo a chet zia chu athiam ema wangin Ras Lakshmi Devi po chuan rin lelna chete ma anei lo ani chu zanria chu adam chung zonga a ei nun ber tur ani ti aring phalo shima chaw anei khamnu reivak lova Ras Lakshmi Devi chu khuma amu a zoi in ni khorhelovin a om zuita ani chutianga a om afanu in a hriat rol chuan Ganesha le sahu te chu a ko nga la Ras Lakshmi fanu nen atanga phone an don rol chuan tlangwal pani te chu ina chuan an lo thlenga naupang chuan kongka lo hon sakin thom dim takin in chunga chuan a hruai luta ani chuti lai chuan Ras Lakshmi Devi chu khuma ni khorhelovin a lo mureng to a Ganesha sahu le Ras Lakshmi fanu te chu an pindan chunga chuan an luta a chuta chuan lukham pakhat la in anun na lak nan chuan an mangta ani boruak atlak chamtak hret chuan Ras Lakshmi Devi chu damdoi na tho atang khan aron har chuak tana ma se mudna damdoi chak tak alo ei to awangin mipa ngai har tha angin aswal le theitlat lo nima sela a theina nei chun chuan aban le ke te chu ti che in tal chua tumin alo beive ram rama chuti lai chuan Ganesha chuan lukham chuan a mai chu anem na tiala sahua chuan akut alo kherbet boka ale lama chuan nithummi chau ani laya kongpui sira Ras Lakshmi Devi in alo char me chenau pang ngei khan ake chu nget takin alo kherbet ve tlat bokani mi pathum nun ron na chu ne zolovin Ras Lakshmi Devi chuan a hring nun chu a tha ta ani engkim azo nu chuan Ras Lakshmi fanu chuan Ganesha le sahu ate chu in atanga chuak ngal turin a hrila an chua rol chuan tranpuina beisein a auta vaka an then omte a kouta ani a au thom hria in then omte chu an lo tlan khoma hemi nulama thil thleng chu kan soi to angkha ani kumsom nga palimi chau ni in thil sual engma ati lo lain Odisha a cheng Ras Lakshmi Devi chuan a fanu le arin lel mi alo tlangwal pani telaka anunna a chanta ani thudik lo lang chuak ta hian tual chung mai ni lo rampum abara khai hle a mitam tak chuan he me chenau pang hi Ras Lakshmi Devi hrin ngei ni se chuan anu chunga hetiang thil nun rong lutuk hi ati theilawang anti a ma se kan tun lai khovela hi chuan tlang taka thil soi pop hi a harsa to hle ani chuwang chuan he thila hian falak chau hi athupui ani lova zo na dik tak zok chu kumsom pathum mi naupang ngai tu anakha ani zok ani engtin nge naupang mai chuan hetiang thil sual rap thak lutuk hi thlamuang takin arua mana amuna atel ve thei engtin nge lemchan thiam tak angmain a then omte achung te le doctor te thlengin abum kwal vek thei tin anu ruang chu postmortem timia lova halral ani theinan engtin nge ruam manna asiam thiam zok ni ta angle he khe sungchang hi enge ingai dan ni vele ingai dan te comment na lama nu chia vela he channel hi minlo subscribe sakin like le comment le share te minlo ti sakve theu don nia